album kan siam ma sak ber khan ke kum sari kania ka u kha kum kwa nia i re ta do wang wang maya tho khat lai kha ti chuanin enga tinge khang lai khanin khongai oma engtin nge e sing no ni man kanun hi mo a chuk chho ve na salu tuka kan tinge e ti khan pasal te kan nei ve ni amero chu kan in nei tlwan lawa tuna han nu thloi kania fa du than lo deuh main kan du than ani lo ta nu thloi ne su mo tunge duang amaro chu kha kha pathian chuan in min dai tir hi alo rem ti ve tho tianga pon lama kan lan dan hi kan ni vek chuang lo ta chungril a hi chuanin beidon ngoi changte thi dei chak changte mo khatiang te ha ka lo nei ve na sa chin lu tuka chu tiang chuan ka om chho na sa chuanin chu tiang chuanin rui thei thila ti han tlana ani chuanin hei mission khat khan sha to khan lo om lo thei don lo che nei kha le chen hming lo cher to chu I shom ti chang te nei ve lo mo shom ti chang te chu nei de re nge tin entina nga tinge ka lo zai kher ti to oh atam lu tuk piang non le chu ni la ka ti china piang non le in bul hi chan chale thei chu ni la tiang han mi sha tur han ka zai to mi alawang te hi kai ma ni kan du chuan kan in sha cheng ber ka tia kan chen om ten min sha chiang kan ti pial ma hian atak rama chuan ma ni kan in sha chiang in ka sia chu ta chuanin ma ni in sha chen hi eng tiang che in nge poimo ai sha poimo lu tukamo e nia thil chalo lampang kan lo ti ni pon e kanin haider ani chuan kha swal na tho ani ka ti win nia hang ka ti du e swalam panga kan chang tlat du ani chuan ke mani kanin haider charang amero chu tharau thiang hlim chuan swal ni min sha tira ka hla chi ni ti a po hla thu a khan om ta ni swal ni min sha tira tharau thiang hlim chuan min chui chuak chin chuan ke mani kanin sha chan na poimo ke ma nge ya po poimo ne em chu khadianga ka in sha chan nakhan ra iswa krista hi wan tlatila e petera po kha tuichunga la iswa krista en kha chona kal thei mai dro khovel abulvel a thilvel te a mu khan abuaya tuya khan a pildon me ni la iswa hi kan en lo chuan kha ani zelang lalpa chuka in home him na lu mangan laya chân pui var